Awle, zanin chu thawnthu kan ngaihthlak hmain Fabian Mobile and Accessories Tuikual North My School bulah phone second hand chi hrang hrang Android leh iPhone tlawm tak takin kan kawl e. Description ah khuan IG link te kan dah a, tin screen ah khian khi contact number te kan tar lang bawk e. Min lo dawr chur chur dawn nia. The Adventure of Vansangpui ti ila hming chung nunga a nih zawk chu. Bung thumna, Ziaktu Sangsangi Khawlhring Lunglian. Ka nu file min pek ka en chuan kan milar leh milian pui pui chu inrawlh hnem tak an lo ni. Tianga kan Zoram chhe tal lutuk hi hmangaih taka enkawl tu tan chuan a hrilhhai thlak viau ang. Office ka thlen leh hnuah pawh chuan engmah sawi lovin ka nu file min pek chu ka bih char char a. Jake-ana, Sir, a rawn tih takah chuan harh chhuak zawkin. Jack, mi langsar leh mi fel ber emaw kan tih te hian thil sual an lo ti a. Kan hmeichhe pian nalh tak tak te lah hian eng ang mi nge an nih hre lovin an kawp si, ka tih chuan a nui hak a. I mak emai, engmah i hrethiam thin lo hi mak ka ti. A induh tawk lekin an larin an hmel tha a, a thawh zakin sum an hmuh theihna tur a nih chuan officer te resign nih pawh an hreh si lo, a rawn ti ve a, dik ka ti hle. Awle, engpawh ni sela Zokhaw thar leh Burma inrina kan kal angai ka ti a, ani pawh chu a lo bu zeuh. Engtikah maw? Ka hre lo. Mahsela hemi chungchang i chhungte pawh i hrilh tur a ni lo ka ti a, ka ngawi vang vang. A chhuak zui ta nghal mai bawk. Ka pu, min pui rawh, tiin room-ah chuan hmeichhe pakhat a rawn tlan lut a. Enge ni ta? ka tih rualin Jack-a pawh a rawn lut ve leh. Sawi rawh le, hahdam la, tiin tui ka thlit sak a, a inhnu rei lo te ah chuan min rawn enin. Kar khat chhung a ni tawh, ka fanu a la rawn haw lo va ni, a rawn ti a. Mak ti zetin ka en a, mahse ka insiam rem leh vat. Ka pi, pasal um te ni mai lo maw? ka ti a. Ni e, tunlaiah hi chuan mi bo emaw kan tih tam tak te hi pasal an lo um daih zel a. Hetiang case hi chu bawh zui a harsa thin. Ka fanu ha kohhranah nihna nei a ni a, zirtirtu mai bakah bial thlengin eng eng emaw nihna a nei bawk. Miin a sual ve ngai lovang an tih tur ang kha a ni. Ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng erawh kan veng a mi niin an inru lo tih pawh ka hria. A hming chu Lalhunchhungi a ni a, kan veng a mi zawng zawng hian hmeichhe hmeltha leh lehkha thiam tiin an sawi, ka chhuan a ni lo se a ti a. A nih leh a kalna tur a sawi lo em ni? ka tih chuan. Dawr chhete kan nei ve a, tah chuan buai chang hi chuan a riak mai thin. Chutin kan va ngaihven em em lo nain a buai viau laia tih buai belh te kan hlau thin a. Mahsela a rei tawh kan tih avang leh call tlang theih a a awm lo vangin kan va kal a, a lo inkalh thlap si a tih leh takah chuan eng thil emaw tak a inrawlh dawn a ni tih chiang takin ka hria a ni. Ani chuan ka pi a dawrah chuan min kalpui ta che ka ti a, a lo remti viau mai. Kan va thlen chuan a lo inkal avangin kan chhu chhia a, kan lut chiah chu inchhung chu lo hnawk nuai a. Chhuatah chuan thisen tlem a zawng farin tukverh ka en leh chuan tu tan pawh luh ruk awlsam tak tur a ni. Ka fanu hi an that tihna em ni? Hei, enge thisen te? tiin a nu chu a khur zawih zawih a. Kei chuan Jack-a hnenah chuan engkim finfiahna tur uluk taka thla la turin ka hrilh vat bawk. Ka pi, lo lungngai lo la, i fanu chu dam em em ang tih han ring phawt ila, ka tih chuan keimah beiseina a nei a ni tih chiang takin ka hre thei. Mahse kei ngei pawh hian a la thi nge dam tih ka hre bik lo va ni. Office a kan let leh hnu rei lo teah Jack-a chuan file min pe a, ka en ngun viau mai. An in lamah lo va kal ta che, ka tih chuan aw le a ti ve mai a. Mahse ka ngaih a ngam chiah lo vangin keimah ber chuan ka zui leh. An in kan thlen chuan changel hi kuang a dahin hun serh an lo hmang mek a. Bawihte, i ruang tak ngial pawh hmu miah lovin min kalsan tihna em ni? I nui min ngai viau vang tiraw? Ka duat lai ka fanu hi tinge hetianga awm bik tiin a nu chuan a fanu thlalak a a biang chu a chul a, en hrehawm tak chu a ni ve chiang a ni. Vuina hun te kan hman zawh hnuah chuan an fanu room ah chuan pa ber leh an chenpui te chu lo lut tura tiin inbiak ka duh thu ka hrilh a. An lo kal hmain room chu uluk takin ka en bawk. Inleng kan nei zut nen ni lo ni ngem? Pa berin a tih chuan. Ning lo ve, hei hi tunge? Ka tih chuan hmeichhe pakhat ka hma ding reng chu ka melh a. Ani chu a hmelah tuar hmel ka hmuh loh vangin an chhungkaw mi leh sa ka ngai lem lo. Ah, kan fanu naupang zawk a nih hi, tia nu berin min hrilh takah chuan mak ka ti viau mai. Lo inchibai la, i u thihna chu i tuar hle ang maw? ka tih chuan a meng buai nak a, ka kut phar chhuah pawh chu a rawn ban mai lo. Hlau suh engkim ka chhui chhuak dawn alawm tiin a kutah ka vuan a, a khur der derin ka hria. In fanu hian hmelma neih si loh chuan engtin nge ni ang le aw? A room hi kan en dik thei engem? ka ti a, anni pawn an lo phal mai. Kan haw dawnah chuan an fanu teh zawk chu chhuak lo tih hriat tak hian a lo tap a. U, tingei ruang tal kan hmuh loh, a ti a. Mahsela mittui far khat pawh a tla lo chuan mak min tih zual tir viau a ni. Jack, Geo office ah kal la, hemi number atanga a call hnuhnung panga la chhuak ang che. Chu mai ni loin fiahna tur awm zawng zawng la chhuak vek la. A nau kha ka rin zawng a ni miah lova en thla bawk ang che, ka ti a. Ani pawh chu a lo bu nghat nghat. Kei chu sir, a u boral a tuar lutuk tap thei si lo hul vek a sin ka lo ngaih. A reng a hreawm a ti viau ang, a rawn ti a. Mi pangai tak tak an awm laiin mi pangai miah lo leh hmangaihna nei lo an awm ve nia. Hnuchhuina ah phei chuan tumah rin loh tur. Tu pawh hi thil tisual tu angah ngai la fuh ber. Mi tha ber pawh rinhlelhna mita kan melh vek a ngai, ka ti a, a lu a bu deuh nghat nghat mai. Kei pawh insiamin ka chhuak zui leh ta a ni. Hun chhungite thenawmah chuan lutin rei vak lo ka thut hnuah chuan an nu ber chuan, Engtin maw? Hunite nen chuan in inchhung tihna em ni? a rawn ti a. Aw ni e, ka zin ten nia. Ramdanga ka awm reng avangin ka rawn phei ve ngai lo mai pawh a. Mahse ka lo haw hnu rei lo teah tiang hi a nih kan hre leh si a, ka ti a, min en vang vang. Hmeichhe fel leh tha tak mi pawi sawi hlau em em, a neih chhun pawh midang hlimna tana pe phal a nia sin, a rawn ti khauh mai a, ka lo bu nghat nghat. Khawvela hmeichhe thianghlim ber ka ti ngamin ka ring. A nau Zualtei nen erawh saw chuan lei leh van ang vel a ni, a rawn tih zawm leh a, thutna ka siam rem sauh sauh. Chu, Zualtei chu fel lo viau tihna em ni? Kan bulah chuan a tha hle si a, kan tih chuan. E, Chinghne beram vun sin a nih saw. Dik tak chuan nang pawn i hre ve vek tho a, a nufa bik a ni tih. Hun i fel tehlul nen a nek ngar ngar duh a nia, an tih leh zel takah phei chuan thil tam tak ka chhui dawn thiam viau a ni. Hun i kha chu hmeichhe fel tak a nih avangin mi zawng zawngin an nel a, keini ngei pawh awm loh chuan an inah kan chuang lut tha peih lo, a rawn tih zawm leh a. Ka hriat duh tam tak ka hriat bel avangin office lam bawk chu ka pan leh ta a ni. He case bik hi chuan kawh bik a nei a, chu chu kan hre chhuak thuai dawn e. Boss, mail ka lo thawn che lo check rawh, Jake-a na tih chuan rang takin ka en a. Bank ah lo va kal la, a nau passbook ka lak kha lo va check tir rawh. A awm lo tih a hriat hma kan dah let leh angai, ka ti zui zat. Tlai lam a ni tawh nen engmah chhui chian theih a awm lo vangin in lamah ka hawng a, ka pa chuan kan hna lam chanchin te min lo zawt ve luam mai. I nu nen eng emaw thilah kan zin lawk a ngai dawn a, i naute puitling lo lutuk hi lo buaipui an ngai dawn a ni, ka paina tih chuan Lalhriatpuia chuan Nupui min neih tir duh lo va nih kha. Min neih tir ni ula chuan tun ang hian ka mawl lo vang, a rawn ti a. Amah leh mah pawh hi mawl a lo inti viau a ni mahna. Ơ! Nupui nei tur pawn hmeichhia an ngai. Ngaihzawng ai len fua fua nuam tih khan i hmu zo lo vang. Bawihteiin a rawn ti a. Kei hi e, min neih duh in awm em tih la hmeichhe ho an insual luai luai ang. Mahni infang a ni lo sela ka hmel thain ka pa em em a, nula tam tak bum thluk tur ka hmu reng a tih chuan kan nui hak. A hrim hrimin ka pa emaw inti thin suh, ka phirpui kei aia minute tlem te chauha upa i nih kha a rawn ti leh rih thin a, khua hi va han var lo thin tak. A tuk office ka thlen chuan Jake a lo awm der tawh a, file chu ka dawhkanah a rawn dahin. A kawh ber chu nih hmel a rawn ti a, kei pawh chuan buk nghat nghat pahin, A hmawr kan bawk thei dawn a ni maw? ka ti a, Jake-a chuan. Mahse sir, he thil avang ngawt hian engtin nge misual a ni tih kan finfiah ang a rawn ti a. E, Jack, nizanah khan ka mu mai mai hleinem. Thil engkim i ka chhui chhuak vek zel a nia aw, ka ti a. Umm, ka tel lova han chhui vel hi nuam i ti tan riau mai, a rawn ti a. Ni e, eng emaw ah chuan thurualpui an awm hian a buaithlak chang a tam avangin keimahin ka che leh mai thin. Min lo en tawp rawh, tiin phone chu ka phawrh a, lehlama mi chuan, Hello, a rawn tih ve leh. I unau nui thah dan ka hre tawh a, Police nena thlen i duh loh chuan nuai hnih nen min rawn hmu rawh, tiin kan inhmuhna hmun tur leh dar zat ka hrilh a, keini pawh kan tlan chhuak ve nghal bawk. A hmun kan thlen hnu rei lo teah Zualtei leh a pa an rawn kal nawlh mai a, rin loh lam daihin he case hi kal dawn a ang viau. In lo thleng tawh maw? tiin kan nau pakhat chu car atangin a chhuak a. Kha, hei hi i pawisa phut zat chu a ni. Kan pe cheng a, mahse kan thlalak i neih chu i delete dawn nia, Zualtei chuan a ti a. Thlalak eng emaw kan nei tia kan vau kha a fuh dawn viauin ka hria. Pawisa hi la la tlan bo vang che. Kan hnaih a, i rawn inlan leh a nih chuan a pa chuan a lo la ti zui a. Eng thil chiah nge an tih tih hi lep se vek teh ang. Khaile, ban phar ula, che tawh miah suh, tiin Jack-a nen chuan car atangin kan chhuak a. Zualte leh a pa chu an meng phawk ngang mai. Mahni fanu te pawh that duh chu ramsa aini lak tlak loh a va ang ve. Ramsa te chuan an fate an veng him thin asin, tiin Jack-a chu handcuff turin ka ti a. Papuia te station lam chu kan pan zui ta a ni. Nung nung, enge thil awmzia? Papuia na lo tih takah chuan, Nula bo chanchin chhuina kal zel a ni, ka ti a, a lo hrethiam ve mai. A hranpa ve ve hruaiin kan dawp ta a, Hunipa chuan, Tihsual ka nei lo. Ka fanu a nia, buaina a tawk a, miin a thlalak an nei tiin pawisa an dil a. Fate mualpho ai chuan tiin ka kalpui a ni, a ti a. Kan zawh fe pawhin engmah kan hre lo. Zualtei lamah chuan kan phei leh a. Engmah i sawi duh lo a nih chuan hun i tha ang chiah khan kan that ang che, ka tih chuan ka mitah tak min rawn en in. Eng anga sual lian pawh tila nang hian hmeichhe khawih theihna i nei hlek lo va nia aw, tin engmah sawi tur ka nei lo bawk, a tih chuan ka nui a. Jack, Seni kha va ko la dawp teh se, ka ti a. Chutah Zualtei hmaah chuan dingin, Dikna in hmun a chang dawn a nih chuan keini ho chuan dan hi kan pal zut zeuh zeuh thiam a nia aw. I sawi duh lo va nih zel phei chuan tlan chhuah tuma min beih vangin kan kap hlum kan ti mai ang. Nangni ang hmeichhe khawlo ho vang hian alawm Mizo hmeichhe tam tak an hming chhiat, ka ti a. Seni a rawn thleng ve chiah bawk. A inpuan hma vawrh, a tawng duh lo anih phei chuan tawng theih loh a thlang tihna a ni mai, tiin Seni chuan a hmai tawn tawnah vuanin an bih te te a. A khabe ah hmerin. I sawi duh si lova i tan chuan tawng loh hlen a tha zawkin ka hria. I dam chhunga i theihnghilh tawh lohna turin i lei hi kan tan ange tiin a chempai hriam zet chu a phawrh a. Chu em zawng a ngai ngam lova ni ang. Ka sawi ang, khawngaih takin chutiang chuan min ti suh a rawn ti a, a rak chul mai. Umm, sawi vat rawh, dawt ka duh lova nia aw. Seni chuan lo ti zeuhin a hmai chu tlem chemin an tai thih ser ser a. Kha nu huni kha a hnawk sak em a ni. Ka nu leh ka pa inneih pawh ka duh lo, mahsela an inhmangaih a, an innei lo thei si lo va. Ka nu chu ka huain tinat ve ngawih ngawih ka chak. A chhan chu ka lakah a thutiam a hlen lo va, pasal ka nei lovang ti reng si khan a nei a. Hrehawmin i awm lovang min titu khan a fanu aiin a pasal fanu a ngai pawimawh a, a duat zawk tlat si. Engkim a, a tha lam zawng a nih chuan hun i hmasa char char a, a chhe lam zawng a nih chuan kei ka hmasa thin thung. Ka nu hian min hmangaih ve miah lo em mawni tih chang ka ngah mai. Ka duh dan ngai pawimawh lovin hun i leh ka pa lawm nan engkim a ti a, a fanu neih chhun tan erawh minute sawm pawh hun a nei ngai lo thung. Kha khan ka ti thinrim a, na taka siam kha ka duh ngawih ngawih a. Ka nu mah ni se khawvela ka hmeichhe huat ber a ni tlat si. Tichuan ka thinrim khaw hmu lo chuan ka pa ka thlem a, a tirah chuan a hmuh theih tura thawmhnaw pan tak hak te, hnute lang dawn dawna awm chang te ka nei thin. Nikhat chu ka nu awm loh hlanin ka pa hmuh tur chuan sexy zetin ka inchei a, ka awm danah beisei ka nei tih a hriat avangin min zuam khawp mai. Ka tih tur ang chu ka ti ta bawk. Chun atang chuan ka pa nen hian kan mu dun fo va, inchhungah pawh ka tla tlum ve ta viauin ka hria. Duh leh mamawh ka neih pawhin ka pa chuan awlsam takin pawisa min pe chhuak mai thin. Mahse, nikhat chu ka nu leh Huni an chhuak a, kan lo haw har ang an tih avangin ka pa nen chuan in lamah duh tawkin kan lo khawsa a. Kawngka kalna chang kan hriat loh vangin Huni chuan min rawn phawk ta a ni. A thinrimin a khur nasa em em a, engmah sawi tur hre lovin ka pa nen chuan min melh tawn sek. A rilru nat hmel zetin a awm a, kei chuan a rilru na hmel kha hmuh nuam ka ti a, hnehna ka chan zia min hriat tir ni maiin ka hria. Pa, ka ring pha lo asin tih zawng a sawi. Ka pa chuan insawifiah tum viau mahsela a ngaithla duh lo. Mahni fate i pa ka hua che. Mi zawng zawngin i awm dan hi hria se engtin nge an ngaih ang? I nihna pawh hlip vek rawh tiin khur der der chungin ka pa chu a kawk a. Tingainna dang a awm tawh ngang lo a ka hriat avangin Huni chu khumah bawh thluin lukhamin a hmai chu ka nem pet a. Ka pa chuan a tal nasa lutuk tur chu a lo veng ve thung. Mualpho ai chuan ani kha awm lo se tih chu ka duh dan a ni zawk mah. He nu hian ka nu leh pa laka ka chan tur tha tha min laksak vek a, an mi duatna tur thlengin ani chuan a nei vek bawk. Ka pa pawn a hmangaih tih ka hria, mahse mualpho ai chuan a fanu boral kha pawi a ti lo zawk a ni mahna le tiin ring zetin a nui a. I â deuh a ni lo maw le? Pute Duata chuan a ti hial a. Aw, ka a, kei hi mi a ka nia lo. Ka kianga awmte hian thu min tiam, mahsela a tawpah an hlimna tur vek an pan leh tho thin. Chuvang chuan keiman ka theih dan danin hma ka la a ni mai. Kha nu khan min rawn hmuh a a rilruna hmel te, a mitui tla hmel te ka hmuh khan ka hlim em em a. Amah hringtu a pa ngeiin a fanu thah nana min pui ka hmuh te khan nasa takin ka hahdam a ni. An ti leh phei chu mak ka ti viau mai a. Rilru lam doctor a hmuh a ngaiin ka hria. I nu laka phuba lak duh vangin ti ngei pa i hnuh luh. Engtiang taka phuba lak ngei tum ka tih chuan ngawi vang vangin hnuai lam a bih a. Chutah rawn hawi chhuakin ka mitah tak min en a. Ih maw, kha ka nu khan kei ni lovin a fanu ni miah lo kha a duat zawk a. A ngaihvenin ka dawn ngai loh hmangaihna zawng zawng kha a pe a chu chu ka hua ka tih tawh kha. A pasal ngei thlem thlua a fa pai a ka nu chu neih nei lo a chhuah tir ka duh a ni. Lamtang neih loh hrehawm zia te, kianga ding tur awm loh rapthlak zia te hria se ka duh a tih chuan Papuia sang seka chuan kan va inang lo ve. Keinin kan nu te hlim nan engkim kan tih huam laiin nang ve chuan Thlakaw chhung hrehawm taka paitu che, pa tel lo a enkawl sei liantu che chu a thawhrimna leh a hmangaihna che hmuh hmain a pasal hmang ngeiin tihnat i tum a nia, a ti vawng vawng mai. Ni e, ka hua lo. Tianga hrehawm taka min awm tir tur si chuan engvangin nge min neih? Tiang tur hi a nih si chuan ka pian hma khan min tihhlum daih tur a nia, a rawn ti a. Seni thinrim chuan a hmaiah na zetin a beng sawk. Nu hlutna hrethiam lo tu hian nu hlutna hi engtiang tak nge i hre chho zel ang? Tunah chuan zel a mai liam thlak a ngaih hmel si a, i nu lah i hmel mai siam nen i thiante zingah hrehawm ti takin kumkhua i ni awm dawn nia. Bel mai mai theih i nih loh nan theihtawpin tan ka la ang a tih chuan a meng hnual ve rawih niin ka hria. A pa awmna lamah kan phei leh a. I fanu chu in puang ta e. Mahni fate ira thil sual tih vanga mahni fanu ngei that duh tu chuan enge sawi tur a neih? Pute Duata chuan a ti a. Kan record vek tawh. I tan thiam chan ngaihna awm lo va nia ka tih chuan chu pa chu a rawn insut fui a, a mittui a hru tih ka hre thei. Ka fanu kha ka khawvel a ni a, an in a boral san hma vangin ka kut ken deuh tawp a. Ka hmangaih em em a, rual a pawl loh hlauin theih tawp ka chhuah thin. Khawvela pa tha ber ka ni lo tih ka hriat rualin a hun lai kha chuan pa ina fa hmangaihna zawng zawng kha ka pe vek niin ka hria. Mahse hun a lo kal a, nupui hial ka nei leh a. Eng thilin nge min dawi a, eng thil nge ka tih tak ka hrethiam lo va ni. Zualte khan a taksa hmangin min lem min lem a, nula hmelchhia leh pian nalh lo zawk zawk a lo ni lo bawk nen ka tum loh deuhin kan che sual ta a ni. Khat atang khan ka duhthlan ni hauh lovin engtik lai pawhin Zualtei lama ka ṭan a ngai a, a mamawh apiang ka pek a ngai bawk. A duh dana ka awm loh chuan kan nu leh ka fanu hnena engkim hrilh a kan video tih darah min vau bawk nen min hual chep vek ni maiin ka hre ṭhin. Inchhir hle mah ila siam ṭhat thei a awm tawh lova, engkim kha duh aiin a kal chak vek mai a ni. Ka fanuin kan mu dun lai min rawn phawk khan hlauhna ka nei a, ka mang ang a. Engtin nge ka ti ang ka hrethiam lo nen ka ngaihtuahna awm ang angin ka che ta mai a ni, a ti a. Rapthlak ka ti hle. Mahni fanu ngei mualpho hlauh vanga han thah mai chu. Nangni hi chu in taksa chansawm vekin khawlai ui ei turah pawh pe che vila in la changsang mah mah tho vang. Hur herh vanga thil tisual dik tak chu in ni e. Pute Duatan a rawn tih chuan hawi pawh a rawn hawi ngam tawh lo. Pawnah kan chhuak a, Meizua ka din veng veng lai chuan Jake-a chuan, Boss, engtin nge an fanu kha i rinhlelh nghal chat theih zawk a? a rawn ti a, ka nui sak. Aw, ruang an kil laia a ṭah dan lem lutuk te kha i hmu lo vem ni? Tin, Zualtei nghawng velah khan tina inhamna a awm a. Tin, a kawr hak kha a kilhna pahnih awm lo bawk. An thenawmte ka zawhin an mizia leh awmdan tam tak ka hriat bakah nizanah khan Zualtei room-ah ka lut a, a diary hmu chhuakin ka chhiar duh lai phek sawm vel chu ka pawt thla nghe nghe asin. Tah chuan a nu a huat dan leh a pa thlem dan vel te a awm bawk. Thil hi kal pah mai mai tur a ni lo. An mitmeng te, an hmel leh awmdan engkim hi keini tan chuan fiahna min petu tur tha tak a ni tih kan hriat nawn fo va ngai, ka ti a. A lo bu nghat nghat mai. A nih leh ruang an dahna an sawiah khan kan kal ve dawn em? a rawn tih chuan. Kal ve mah ila a pawi dawn em ni? ka lo ti a. Papuia lo chhuak chiah chuan, Bawiha, in rawn kal ve dawn em? rawn ti ve leh chiahin motor a la a, keini pawh kan lut ve ta a ni. A hmun kan thlen chuan Putea chuan, Khatiang putar leh hmeichhiain tilai chen chen ruang an zawn mai theih le. Nung nung, hlauhthawn tawpah chuan mihringte kan lo chak thei khawp asin, a rawn ti a, kan nui hak. A va han rim che ve, Jack an a hnar hup pa tih chuan kan piah buar a, thawvina an lo bawm hut hut chu kan va hmu a. Mask vuah rawh glove nen tiin Putea'n mask min lo pe a, chula buar a ka va hawng chiah chu kei ngei pawh ka hnung tawlh dawr mai. Ruang chu a rim chhiat mai bakah a taksa hmun tin chu chan darh deuh vek ang hi a ni a, hetianga che tur hi chuan mi rapthlak tak ni a ngai. Mipa ngai mai tan chuan a rap awm mah mah a ni. E khai leh thisen chu ngam biai biai e, Putea'n a rawn ti a, ka ngaihdan ve chiah a ni. Tinge'n chan sawm kher le? Jack-a chuan rawn tiin Putea chuan. An chan darh loh te chuan khungna tur lian a ngai dawn a, mi hmuh loh tura ken a ngai bawk dawn. A harsa lutuk. Chansawm hian an hna awlsam ang, a rawn ti a, kei pawh chu ka var uar uar mai a ni. Nung nung, in inkawm miah lo vem ni? Putea bawk chuan beisei nei zetin a rawn ti a. Umm, a kal tlang nge ka hre lo, ka lo ti ve mai bawk. Ka thil pek dawn hi hman dan ka la thiam tawk lo nge ka dawng famkim ve lo tih pawh ka hre lo ve. Ka nu vanglai an sawi reng rengin ani chuan hun awl pawh nei hman mang lovin mi a tanpui a. Mizoram ti hming tha tur a nih bakah sualna pun lun tur veng tu a ni. Tunah erawh kein a thil pek dawn ka chhawm a ti chung chuan a zawng zawngin engmah ka hmu ve thei der si lo. Ka inkhalh in ka thleng tep tia kan Lalhriatpuia leh Papuia fapa in mi in bia an lo kun ngar ngar ka va hmuh chuan bike ti dingin ka va pan a. An hnungah ka va beng pawp. An la phu nasa em em mai lehnghal a, an thlawk chhuak lo chauh a ni. Hetah te enge in tih? ka tih chuan Bawia chuan, Au chu i ti ang lo em mai, hlauh nen ka lungphu nawr thei lo, tiin a awm chu a dawm vang vang a. In hrang ka tih kha nih hi, ka nu nen in fiah duh si lo a, fiah kan tum maw le, a tih zawm leh. Nang dawi lutuk khan engtin nge thlarau te i hmuh theih ang? He inah hian kar hnih ka khung dawn zawk cheu mawn le? Chutia in hmuh duh te chuan pawn atanga bih kher a ngai lo, ka ti a. Pawr zetin Lalhriatpuia chuan, Thi se min duh a mi? Ghost hunting tih ka duh. Youtuber ka ni ve dawn hlaw tha ber te chu a la ti tak deuh deuh a. A kum ang rualah chuan hna tha deuh neih a hun tawh mawle. Hei, u, fiah rawh, ka fiah chak a nia, tiin ka kal chu min rawn um zui leh hram a. Kei lah bike a ka chuan fel vek hnuah, Kha, in hnunga kha tunge ding? Hmeichhe hruai in nei em ni? tiin hlauh hmel zetin an hnung chu ka kawk a. Hei, ding an awm tak tak em ni? tiin an pahnih chuan chet pawh an che ngam lo. Ner nawng chungin min rawn melh a, kei lah chuan an hnung chu kawk lehin, Hawi phei ula en rawh u, in hmu chak lutuk a rawn chhuak a nih kha, kan tih chuan Boyan, A u, zun ka cheh dawn nia, u, min lo kai, a ti a. Hriatpuia lah in, U, i nau hi lungphu chawla ka thi nih chuan i tap nasa dawn nia aw, ka la dam ve ṭawk ṭawk i duh em? Thi hman ka la ni lo, a rawn ti ṭuau a. Kha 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 a melh ker cheu a nia aw, tlan ula ka lo dang ang, ka tih chuan rang takin an tlan a. Mahni sahimna, Bawiha, tlan ve vak rawh, Hriatpuia chuan a la ti zui. An hlau ngang a ni ang, an mawng phe pawh a hmuh hman loh hrim hrim. Zanah lah chuan kan Lalhriatpuia kha a khua sik hluah mai a. Nu, kha thlahrang khan ka sam hi a pawt angem? A tla kawlh ve lovang tiraw? tiin thutthlengah a mu a, a rum dur dur mai. Tla kawlh dawn, tla kawlh dawn, dawih ropui si, tinge ramhuai ka zawng e tei tih vel? Bawi chuan a lo ti a, Lalhriatpuia lah chuan. Thil hi tawn loh chuan sawi chi a ni lo. Khawsik khawpa min siam hi, a ti a, kei chuan nui chungin, Dawt ka sawi a nih kha. Tumah inhnung an awm lo. I dawih lutuk vang khawsik i nih kha inhre rawh. Khawia ram huai mah i hnaihah an awm lo, ka tih chuan a rawn tho hluai a. Tumah an awm lo maw? te chu la rawn ti tak deuh deuh. I khuasik kha mu leh rawh, Bawiin a lo tih chuan. Mipa hi ramhuai tih vel vang mai maiin a dam lo tur a ni lo tih pahin an zuang euh euh a. Tawng tha hlei thei lovin a khur nasa emaw tih laiin amah hian thil chi hrang hrang a awm bakah mood hran hran hi a nei ro va. A mood a zira kawm a kawm loh tur an tih ang chi kha ni berin ka hria. Ka muhil dawn siar siar tihah chuan mak deuh maiin min en rengtu awm tlat hian ka hria a. Theihnghilh tuma ka inleh kual sek pawh chuan awmzia nei hauh lo. Chutah veng kawkin ka thu chhuak a, min lo melh rengtu nula chu ka su tlang deuh fua. Mak ti zetin ka en a, ani lah chuan nui ver ver chungin, Min melh danah khan min hmu tiraw? a rawn ti a, chhan ngaihna pawh ka hre lo. Min hmuh tih ka hria nia aw, ka lawm lutuk ringawt. Ka vak vai hlen dawn emaw ka ti hman a, tiin ngui riai hian khumah a rawn thu a. Min hmu lo ni la chuan pialral kawngka kik thei lovin natna nasa tak nen mahni taksa let thei si lovin ka awm kum khua ang. Chu bak a hlauh chu ka nei lova sin, a rawn ti a. Engtikah ngei boral, tinge min en reng ka tih chuan rawn nui sein. I hmel chu a lo la tha ve reng a nih kha. La Damila chuan min duh lo mah la ka chhai char char ang che, a rawn ti a. A teh ngawt a che, ka lo ti hluk. A nia lawm, i chhe lo em a, ngaihzawng i nei em? a rawn tih leh chuan ka lu ka thing a. A ni lah chuan nui sen sen chungin, Kha kha lawm, hmeltha nun dan dik tak. I hmel a tha lutuk a, miin ngaihzawng nei lova i awm an rin loh vangin an be ngam lo che a ni. Hmeltha deuh hi chu ngaihzawng a ruka neih an rin fur thin vangin a lawm an lak theih miah loh. Tuna he thawnthu ziak tunu ang chiah hian tiin a nui leh a. I sawi duh chu i sawi thei tawh angem? ka tih chuan nui hakin. I hmeltha lutuk a, ka na tawrh te pawh ka theihnghilh zo mai dawn alawm mawle tiin a thutna chu a siam rem sauh sauh a. Ka hming chu Lalrinhlui a ni a, thingtlang khawte tak te a awm kan ni. Ka nu hian ka naupan laiin min boral san a, ka pa nen kan awm thin. Mahse, kum 15 ka tlinin ka pa chuan nupui dang a nei ve leh a. Tin kan chhungkuai chu tia ri thei em em kan ni lo, a chhan chu ka pa hi kan khaw high school a zirtirtu a nih vang a ni. Kei erawh ka pa ka chhun lo va, lehkha zir hi ka mi sa lem lo. Lehkha zir tuma lehkhabu kan keu chiah hi mut chhuak na men lovin min rawn zui nghal thin a. Ka note copy ka hmuh ringawt te hian ka luak a chhuak a. Enge lehkha zir hi tangkaina tih chiang taka hriain mi fate tluk loh bik hlau mah ila. Keima sualna leh mut chhuahna thlarau sual awm hian mi fate tluk ve lo mai rawh a rawn ti su su thinin ka hria. Ka pa nupui thar chu a tirah chuan a felin a zuan a zang em em a. Thenawm khawveng te pawhin kum tam tak hnuah i pa chuan a nupui tur dik tak, nangmah ngaihtuah duat em em tu che a nei leh ta nih hi i vannei ngawt mai min ti thin. Kei pawn ka nu ka nu dik tak ni lo mahsela min duat a min ngaihsak em avang khan ka ngaina a, a chang phei chuan a bula mut te kha ka ngen hial thin a ni. Mahse hun a kal zel a, ka nu ze thup chu zawi zawi a rawn lang chhovin mak ka ti zawk asin kei pawhin. Khatianga nu fel leh zaidam kha a rawn inthlak thut thei a nia, a kaw chhungah ramhuai lut emaw tih mai tur a ni. Inah engmah a ti tawh ngai lo va, tui chawi tur hian ka school bang ka inthlak zawh ve leh min nem liam a. Tui lo kangin haw tlai deuh ila, rawng a lo bawl ngai hek lo. Ka rawng bawl a tui loh deuh chuan ka pa awm loh laiin vuak ka tuar thin a. Ih maw, ka pa awm lai chuan a zial a ngai reng tho. Thenawmte lo lengin lo insuil a dam dap hian, Bawihte lehkha zir rawh, i thiam thei lo si. Inchhung khu rawn buaipui lovin i zir laiah chauh rilru pe rawh. Inchhung chu ka enkawl thei, a lo ti daih zel. Ka sawi thiam dan chuan ka nu khan mi hmuah hmai kawr a vuah a, ka hmuah erawh a hmel tak tak a ti lang mai thin. Class ten ka fail khan thiam takin ka pa bulah Zirna hma sawn thei si lova ti hian a zir tur awm tawk vel ngaihtuah ila. Aizawl lamah emaw ram danga ka thiante ka lo rawn ve bawk anga, A tan pawh tha zawk ang. A thiam thei lo nen peih lo chung zirtir reng ai chuan a line ah kal mai sela a fuh tiin ka pa chu a kar a. Kei lah in engmah ka sawi ngam tawh der mai si lo. Ka nu hian kum thum chuang daih lem a chan avangin inhauin emaw kut min thlak sela mi zawng zawngin I nu meuh i ti thinrim a nih chuan in en let rawh. I nu ang mi nun ngil leh fel lutuk hi chu tuman an ti thinrim thei lovang an ti daih zel. Biakinah lah ni sela lam peih peih a ni a, haw hlei thei lovin a awm a, mahse ina rawn haw chuan tuemaw tal a rel ziah. Kan khuangah chuan kan inhming that hleih lutuk. Han inhau ve mah ila kei chu fanu sual, nuhrawn te ngai thei lo leh hmangaihtu pawh hrethiam duh lo kha ka ni daih zel a ni. A chang chuan ngaihthlak leh rin ka nih ve ngai lo vangin ka tap tawp zel a. Vawi khat tal min hrethiam a min ngaithlatu tur hi ka duh ve thin. Ka beidawng chu ka nu thlanah ka kal fo va, ka haw tlai deuh lah hian ka nu lah hian ka pa awm lai kherin I pa lo haw hmain lo haw rawh ka tih che kha. A hrim hrimin ngaihzawng nena leng rual pawhin la ni lo va sin le. Phal lo ila i ti tau bur bur zel si. I pain min mawhpuh leh vek a, a ti dam dap thin a. Tawngkam a thiamin a insawi khalh hneh thin si a, ka thiam lohna ni miah lovah ka pa kut pawh ka tuar fo reng a ni. Ka nu ka ngai a, chhungkua hlim ta kan awm hun lai te ka ngai thin. Mahse chung thil chu engmah awmzia awm lo. Nikhat ka nuin kawta thil a lo hal lai chu ka thingphur haw in ka hmu a. A kawr khai chiah chu ka nu boral ta kawr a ni tih chiang taka ka hriat avangin hmanhmawh takin ka tlan thla a. Meia a dah chiah chu la chhuakin ka rap nawk nawk a, chutah a thil hal ka en chu ka tap chhuak lo chauh a ni. Ka nu boral ta thlalak leh ka pa nena an inneih thlalak te, a thawmhnaw ngainat zual kan dah that leh a kut ngeia a bag phiar te an lo ni. Engvanga ti ngei nih nang hi ka nui ni ngai lovang tiin ka nem a. Ani lah chuan min rawn nem vein meiah chuan min nam tlu a, ka kut leh ka mawng vela kan phah nghe nghe. Rang taka tho chhuakin ka nu chuan min lo en reng a, chutah zawi fiah zet hian Ka fanui ni ngai lovang a rawn ti a, ke thinrim chuan Aw, ka nui ni ngai lovang, nang ang nui ka duh lo tih hria ang che. Khawvel vawi sawm pawh hel chhuakin eng ang pawhin fel la, ka nu atan ka pawm ngai lovang che, ka ti a, ka hmai chu rawn ri pawp. Min rawn bengtu chu ka mittui tling pap atang chuan ka melh phe ruai a, ka pa ngei a ni. A nu atan min pawm thei thlawt lo ka tih ka tih kha, tunah pawh sawi zawh chiah kha kha. In hnawk lutuk ka thian fai tiin a thil duh loh ka lo hal tel palh a nia. Ka tih palh lutukin mei pawh ka rap hlum a, hei en rawh tiin ka nu kawr kang bang ka rah hlum chu a kawh hmuh a. I va han zak thei lo tak, ka nu thawmhnaw i lo hal avanga inhau kan nih kha i hria em? Ka nu thil khawih theihna dan i nei miah lo, ka tih chuan ka pa chuan a kut zung chala min kawk meuhin. A in a nia, a duh duh halin a hal lo thei. Mithi tawh thil kawl reng pawh tul lo, tiin inchhungah ka nu chu a kai lut a. Kei erawh chu engmah sawi tur hre lovin ka thu hnawk ringawt. Pa, i hmangaih em em, ka nu nena infa ka ni a. Tinge ka thusawi pakhat te pawh min awisak ve duh miah lo. Kei min ring lo mah la ka nu thlarau tal chu i zah ve ka lo beisei asin, ka ti rilru mawlh mawlh mai a ni. Ka duh leh chak ber chu mahni ke a din a, ka nu leh pa hi ka chak tawk zia entir a ni awm e. Tichuan hun a liam ve zel a, ka nu chuan ka pa bulah, Bawihi, ram danga ka thianten nau awm turin kan lo hruai dawn em niang an ti a, a ti a. Ka pa chuan engmah sawi lovin ngaihtuah chik hmel tak hi a pu a, a hmelah chuan a phal chiah lo tih pawh ka hria. A zirna tur an tumsak dawn bakah hna tha deuh an zawn sak ang a, Mizoram ngawt ai chuan thil tih te a awlsam a, a tan pawh tha zawk dawn alawm, han ngaihtuah ve mah teh tiin thlem tak te in a thlem a. Kei lah chuan inchhung ka chhuahsan theihna tur a nih avangin ka lo phur ve em em zui. Ka pa chuan ka duh dan min zawh pawhin ka pawm thu ka hrilh mai a. Mahse ka nun zawng zawng chhiatna tur hmun ka pan reng a ni tih erawh ka hre hauh lo. Tikhan thawmhnaw tha mumal pawh nei lovin Rambo ah ka thawmhnaw neih tlem te khaiin Aizawl lam ka rawn pan a. Aizawl ka thlen chuan hmeichhe pakhat hian min lo nghakin in lamah min hruai haw a. Chutah chuan keimah ang tho, hmeichhe panga vel ngawt an lo awm ve bawk. Inthawnthlak nghal tawp kha tih chi ber a nih loh vangin hetah kar hnih vel, inchhung chet dan leh nauawm te inzir dawn a ni, a ti a. Keini lah chuan rinhlelhna chang kan lo hre miah lo. Hna kha tha takin kan thawk a, an in leh velah khan hnahthel pakhat pawh awm rei hman lovang tih tur khawpa thain kan enkawl ka ti mai. Kan awmnaah chuan Dawngi keimah ang tho nen chuan kan inkawm ngei fal em em a, kan chhungkaw chanchin te inhrilh tawnin a theih ang anga inpuih tawn zel kan tum bawk. Retheihna ina rah hrual hrep hnu ve ve intawng chu sawi duh leh inhrilh tawn tur kan lo ngah a, kan thil tawn a inan miau vangin kan inpawh hma bik a ni. Zan khat phei chu Dawngi chuan, Rinhlu a rawn ti a, Umm ka lo tih chuan, Tinge mi chhungkua ang hi kan nih ve loh le tiraw? Kei chu kan khuaah te khan mi chhungkua ka awt thin. Inkhawm bana kan han awmkhawm laih laih te hian an chhungkua leh unau inhmangaihna ka hmu ve vek thin a. Keini neih miah loh thil a nih nen ka thik lek lek thin. Ni lo, zep miah loh chuan ka thik thei lutuk. Chu lova unau infiam te, an nu leh pain an mamawh an zawh te engkim kha a nawm hmel ka ti asin. Kan inah sa tui tak tak hmeihin ei tur tha hmu mah ila puar tak leh thlamuang takin ka ei ngai lo va. Chuai chuan ka pi leh pu te inah chawhmeh pakhat chauh hmeihin puar takin ka ei thei thin. Tui chauh pawh chawm ila kan inah ai chuan ka puar tho vang, a tih chuan ka mitthla ka pa awm loh lai chaw ka ei that ngam loh lai te. Ka ei zawh hma hma ka nuin min seng sak a, suk tur nen zan emaw? Zing pawh ni se tui khur lama min nem liam lai te ka mitthla a rawn lang a, ka mittui a tla hial a nih chu. Ni e, khatiang teh hrep a pian ai chuan ka duhthlanna ni se ka piang lo ve chiang ngawt ang. Tichuan kar hnih a liam a, keini ho chu thlawhna in Delhi lamah min thawn thla ta a ni. Min hruaitu tur chuan kan vai min rawn hruai vangin mak kan ti hle a. A chhan chu mi hran hran ina awm tur kan niin kan inhre bawk si a. Driver leh min hruaitu nu inbiakna lah chu kawi khat mah kan hrethiam der si lo. In kan thlen chuan nui sanga min lo lawmin, In ha awm si a, intifai ula in mu dawn nia, naktuk atangin hna in tan ang, tunah chuan mut hahdam in mamawh. Mizo aw phawiin a rawn ti ta a. A hmel zawng zawng vai ni sia Mizo tawng a rawn hmang chu mak kan ti hlawm viau a ni. Tichuan intifaiin kan mu a, kan ngaihtuahnaah chuan a tuk a rawn inher chhuak ang a, kan awmna tur hmun vekah min dah awm sia tiin mut zai pawh rel lovin kan ti ti a. Inhmuhkhawm tum thin ang u aw, thla khatah vawi khat tal te chu kan ti a, duhthu kan sam ve lutuk. Mahse a tuk rawn thlengin keini chu inbual tir niin thawmhnaw sexy deuh min hak tir a, min chei bawk. Enge awmzia? Tinge kan awmna turah min dah nghal dawn lo vem ni? Awm awmi chuan a ti a, mahse chhanna kan dawn chhun chu. Zawhna zawt suh u tih zawng a ni. Zan a lo thlen chuan kan thlen enah chuan mipa an lo kal nual a. Keini chu kil khatah thuin kan kut kan invuan tawn vek. Chutah mipa pakhat chuan awm awmi chu a rawn phih dawr a, ani hlau lah chuan ka kutah vuanin, Min thlah suh, ka duh lo, a ti a, a tap a, keini kan tap bawk. Ka kut a thlah duh miau loh avangin na takin kan kutah vuak sak ve ve kan ni a, inthlah lo thei lovin kan awm ta a ni. Chumi ni atang chuan keini ho chu mi ina inhlawh tura hruai ni lovin nawh chi zuar tura hruai kan ni a. Kan chhungten pawisain min hralh vek a lo ni. Ka hriat tirh a ka thinlungna leh dawnsawn dan thiam thlawt lo lai kha tun thlenga ka ngaihtuah hian ka la na em em a ni. Hnain thawh that chuan thlatin sing hnih inchhungte in hlawh ang inthawn ang a. Phone hman phalsak in nih laiin thla khatah vawi thum chauh chu pawh kan hmuh laiin an ti mauh mai si. Kawng chu ping vek niin ka hria. Tlanchhuah tumin hmun tin kan dap kual a, duh aiin venhimna a tha mah mah a ni. Tichuan kei chuan khawvel mihringa ka huat em em nawh chi zawrh hna chu ka tan ve ta a nih chu. Ka tih tirh phei chuan tuia vawi engzat nge ka inlei a, sahbawn vawi engzah nge ka inhnawih ka hre lo. Ka tenawmna kha silfai vek ka duh a, mahsela a theih loh tih erawh ka hre chiang ber. Ka thianghlimna pawh min hmangaih miah lo tu hnenah ka hloh tihna a nih ber chu. Ka thian dangte chuan awm thiam viau tawh a, kei erawh awm ngaihna ka hre lova tlan chhuah dan tur ringawt ka ngaihtuah thung. Vawi khat pawh hun tha ka nei tiin tlan chhuah ka tum a, mahse min lo hmu hmanin vawi tam tak. Tianga min vuain kal hlei thei lovin min siam a, awm awmi phei chuan. Rinhlu, hei kan awmna tura Pathian dah a ni ang. Tawngtai chhanna kan dawng thei bawk si lo, pawm tawp ang, a ti a. Mahse, kei erawh hmeichhe luhlul tak ka ni a, khalai hmunah khan ka dam chhunga hun hmang turin ka inphal lo va ni. Ka thei ang angin tlanchhuah dan tur kawng ka dap a, chak ai pawh a kaw tawpah chuan theih pa tawpa nain a tang an tih ang deuh khan kei pawh beidawnna inhneh tir a vai haw nawm sip bawl a nih ka tum lo hrim hrim. Nitin mai ka infuih a, Pathian avin. I awm a nih ngai chuan i fanui min rawn chhan rawh. Tu pa in nge fate mang ang au aw hawisan ngai ti ten kan chhuah chhal thin. Mahsela a tawpah erawh a thlamuan a tel lo chuan engmah ka nih loh zia ka inhre chhuak leh tho si. Tichuan a melh a melh ta na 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 chu tlan chuan a tur remchang chu ka hmu fuh ta hlauh va. Zanah kan party a, tah chuan an rui chu an chat thla pheng phung a. Kei erawh zu ka in ve duh lo vangin ka fim kar thung. Rei deuh ka nghah hnuah chuan thawm dim thei ang ber a tlanin hmanhmawh takin ka tlan chhuak a. Kalna tur lam ka hre lo va, pan tur lah ka hre hek lo, ka hma zawnah ka tlan mawp mawp. Ka hnungah min um tuan a awm tih pawh chiang takin ka hria. Khang vai ka tawh te nep zia kha ka ti. Mipa awmkhawm te pawh an awm, mahsela an puihna ka dil khan tumah min pui ngam lo. Tichuan tlan zelin tlema kham ve deuh laiah chuan ka ding a, tlanna tur a awm tawh lo va ni. Vaipa pakhat chuan, I chet chuan i thi a ni mai, a rawn ti a, kei lah in. Min rawn hnaih chuan ka zuang thla ang ka ti thung. Chutia rei fe kan invau hnuah pakhat chuan, A rei mai mai, thi a chak ta sa sa, amah tlak chuan dam chhuakin thil a pawi ang tih pahin Silai chuan ka lung zawn a rawn kap a, a thip zawk a, engmah ka hre tawh lo. Ka harh chhuah leh chuan mak ti deuhin ka tho va, ka thi lo ka ti chhuak sap. Mahse lei lam ka en chuan ka lo thi a ni tih chiang takin ka hria. Rei tak chhung chu ka ruang chu ka melh ngawih ngawih a, tih theih lah ka nei tawh der si lo, a ti a. Chu, tumah ni ruang an la hmu lo vem ni? ka tih chuan, Aw hmu lo, a ti a. Ngawi lawk tiin Papuia ka phone a, thil awm dan ka hrilh hnuah Delhi Mizo Welfare ho ka lo bia nge a ti a, chanchin kan ngai chang leh rih. Minute sawm vel hnuah min rawn call in an hruaituten Police a FIR theh lutin ruang pawh Police ho nen an la dawn e a rawn tih takah chuan a thlamuan thlak hle mai. Mahse pute hmeichhe dang la tang an awm kha ka ti a. An va ṭhawng thut dawn a nih hmel, a lo ti mai a, ka bula mi chu lo ang zuau. Enge ni ta tia ka en chuan inthuh rukna an nei a, chu chu an inbul pangpar tam tak an khawina hnuaiah khan a ni. Pangpar kha dah sawnin hnim kha tlem in tifai sela kawngka ruk a lo awm mai ang, a ti a, Papuia chu ka hrilh leh vat. Awle, ka lo sawi dawn nia. Chuan a nu pawh chu kan va man a tul awm ve, a ti a, ka lo ngaihtuah lai mek a ni. An khawbul station ah FIR transfer tir ila, an nin amah chawpin lo thawn thla sela ni mai lo. Thil chinchang kan hriat ngei ngei a ngai. Tunlaiah hetiang hmanga sumdawnna hian min rawn luh chilh thuk ta riau mai, a ti a, ka pawm zawng tak a ni. I zalen tep e hahdam takin awm rawh ka tih chuan. Ka lawm e, nang pawh mu hahdam rawh, naktuk hnathawk turin ni si a, a tih avangin kei pawh chu ka mu leh ta a ni. A tuk tlaiah chuan Rinhluinu chu a rawn phurh thlak avangin station lam ka pan a, Seni chuan lo dawpin, I fanu ngei pawh i hralh duh a maw? Eng ang nu nge maw i nih le? a ti a, ani chuan tham ṭiak hian, Ka hralh lo, hnathawh ka duh a ti a, kal a nih kha, a ti a, chutah Rinhlui chuan, Nu, min kaltir suh khawngaihin, i duh ang angin ka awm ang. Khawngaihin ka pa pawh ka enkawl ang ka tih mawlh mawlh kha a lo ti a. Kei chuan Rinhlui sawi ang chiah chuan ka sawi ve a, a nu chu a rawn meng kawk mai. I fanu chu hetah a awm ve aw, chuvang chuan thu dik sawi mai rawh. Nat hrep hnua sawi leh si ai chuan ka ti a, mak ti zetin min melh. Dawt ka sawi lo va nia aw, i fanu ngeina sawi tlat a ni ka tih leh chuan rawn nuin. Mithi tawhin engtin nge sawi thei ang? a ti a, Rinhlui chuan, Ka pa thawhah a chhuah inhaler i thuh ruk sak lai te kha i hria em? I thingpui in tur ka siam a, a fet tam lutuk i tih vanga ka hmai ai theh te, ka chhuat nawh sai lo rah balh sek lai te, ka pa awm lo a chaw i phal loh lai leh ka puar khawp ei hma min seng sak lai te kha a rawn ti leh a, kei pawhin ka lo sawi ve zel. I sawi loh chuan tiin Seni chu ka mit mai a, ani pawh chuan a chem chu phawrhin a hmai chu tlem an tai thi leh a. I hmeichhiat pui lakai chet dan tenawm tak avang hian i thisen far ral rat mahsela ngaihdam i ni theiin ka ring lo, ka ti a. Khur hlawk hlawk chungin min rawn en a, Ka sawi ang a rawn ti tham ṭiak a, keini pawhin chair chu kan pawt hnai sap sap. Seni'n video in a lo record bawk. Ka pasal hi a upa ve tawh a, tin thawhah neina hrisel lo tih ka hre bawk. Ka dam chhunga min chawm theitu ka duh ber kei chuan. Nei ila a pension hlawhin min chawm thei dawn tih ka hria a ni. Chu lova mah khan min duhin min rawn zar hneh ve hle bawk. A tir chuan ngaihzawng angin ka en ngai lova, mahsela ka thian ten i neih chuan dam chhungin hnai thaw ngai tawh dawn lova ni mai, fiamthuin min ti thin a. Kei pawn chuti taka min duh na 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 chu tiin pasal nei lo rual pawh ka la ni lova tiin kan inneih ta a ni. A tirah chuan tumah han huat a han sual em em kha ka nei lova, Rinhlui pawh fanuang takin ka en a, ka duat viau. Mahse thuthang a awm a awm a, engpawh tawk ila a pa hlawh chu Rinhlui kutah a lut dawn tih thawm te ka hriat tak nawk avangin ka hmu mawh em em a, rethei taka awm tir kha ka tum a ni ber. Eng rilru nge ka put ka hre lo, pawisa khan min ti a a. Hmalam hun ka ngaihtuah khan ka pasal hlawh pawh chang miah lo tur anga in ngaiin ka tawt up up a. A fanu hlim taka nui hmel te chu hmuh hrehawm tiin ka haw em em a. Ti duh dah tinrengin ka ti duh dah bawk. Mahsela pa hnenah hian a zual ko ngai miah lo. Kha khan min ngam pat tir a. Kei lah in a pa chu thil ni lo pui pui ka hrilh reng bawk nen a lo awih ve leh mai zel a. An pa fa inkar chu ka ti chhe ta a ni. Chuan ram danga kan thiannuin hetiang sumdawnna hlawk zia leh hmeichhe man to zia te, an lei hnuah pawh thlatin an hlawh atanga pawisa an thawn zel thin thu te min hrilh chuan ka bengkhawn a. Rinhlui kal tir rawh ka lo bia ang. A hmel a thain thlatin sing chuang in lak luh dawn bakah nuai eng emaw zatin an lei dawn asin a tih chuan vawikhat pawh inngaihtuah nawn eih lovin ka kal tir ta a ni. A pa pawn min zawt min zawt a, mahse hna a buai a, hlawh a lo thawn alawm tiin pawisa lut te chu ka entir a. A chang leh i mut hnuah lo call tiin chhuan lam ka siam sak char char. A awmna ka hrehawm tiin tikhan a thih phah ang tih ka hre bik lo va ni a tih chuan na zetin Sentei chuan a hmaiah a beng a. Nangni ang nu in awm vang hian alawm Mizoramah nu hrawn zawng zawng sual tura kan ngaih. Nangni ang pahnih khat sualna avang hian mi fel tam tak te hmuh kanin nu hrawn dinhmun kan sawi sual em em mai a nih hi, a ti a, dik ka ti ve viau. Pawnah ka va chhuak a, rinhlui lo ding ka hmuh chuan thlamuang takin i kal thei tiraw ka ti a, buk zeuh pahin. Delhi lam pawh police leh hruaitute puihna in an va man a. Ka thiante ho pawh hruaituten an lo thawn haw dawn a nih chu, a tih chuan. Engtin ngei hriat? ka ti a, nui var var chungin. Mihring pangai hriatna let kan nei alawm. Lalhmeltha ka kal ang aw. Pialral i lo kal ve hunah chuan ka theih tawpin ka ngaizawng ang che tiin min bai bai a, hmeichhe dangdai ve tak zawng a ni. Pialralah chuan a nu nen inhmuhin hlim takin a nun han hmang mawlh teh se. Leiah a hrehawm rei em mai hlim a phu. Mahse a nui hmel erawh kha chu hmuh nawn reng ka chak chi a ni ve tlat. Chhunzawm leh zel tur.